Chibai u le tun tum video chuanin hei tuna kan en mek hi liplet an tih ang kha a ni ta a ni hemi hi ka neih tir atanga ka tih anga a than chhoh dan hetiang anga a lo par chhoh dan hi kan thlir chho anga chuanin hei hi september thla ah khanin umm ka nei thar a ni chuan september thla ka neih thar khanin a pot ka thlak a mahse khami ka pot ka ka repot na ka ti mai ang a ka dahna kha ka duh aiin a te leh a chuanin october ah khanin ka dah sawn leh a chutiang chuanin thla tin a a than chhoh dan zel a kha he video ah hi chuanin kan en chho anga ka enkawl dan te chuanin saron ka enkawl dan hrim hrim a kha kan sawi leh lawk anga kei chuanin Kar tinin NPK hi ka pe char char a chuvang chuanin an par hi a rei khawp mai a hei an chuai mai mai lo a ni tih kha kan sawi leh bawk ange. Hei hi liplet tih hi mizo tawng a niin ka hria a khami a colour in change thin a kha maw kha kha nge ni a then hianin sap tawng deuh te hian an sawi bawk a. A har ve reng a chhuak mai thei lo amah hian ka pawt ngam si lo va sir ka vuak kual loh vang a ni awl ta zai lo hei pawh hi ka report leh dawn a maw hei. Wow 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 a le tla hek hek mai umm ka mai rawh se heng khai kan paih nasa ta hle mai hei he lei chu maw hemi ah hian ka dah leh ang aw. Hei hi ti hian a chawi kang thin a ni maw. Lei hi ka ngah vak tawh lo leh nghal a. Daih ang chu maw umm. Hun theih nawk nawk ang chu lei lak sa ka nei tawh lo aw. Hei hi lip let a ni aw tikhan kan lo vih kan lo report zo ta a ni e. Awle hei hi ka saron lip let kha a ni ta maw chuanin hei a shape a hi ti hian a awn deuh duh a heti lo deuh a awm tir hi ka duh sia hei hi kan siam leng a hmawlh hi hei amah hi a la nem a chuvang chuanin lian vak em em hman pawh ngai ka ti lo a hei hi hmawlh hi ti hian ka phun ta maw chuan. Hemi ka phun hnuah hian ka tum danah chuan hei hi tihianin umm hemi ka hmawlh phunah hian hei hi ka vet chho a nih chu tihian maw tihian vet chho ta ila a nalh deuh sawt em umm tikhan ka vet chho ang a hei hi hei hetia awm hi helai hian tiang ka pawt deuh bawk anga hruiin maw chuan. Heti lamah hian hei pawh a awm double a hei hi nakinah a par zawh chuanin maw hemi chin vel hi chu ka paih vek ka ring a hei khap khat vel chin hi chu ka ti fai ang a mahse hei ka la neih thar hlim ania hei hi via te pawh ka duh ang ka tia ka paih duh lo a hei he lamah heti vela awm tur leh hei hi he lamah ti hian ka tia awm tur khanin ka siam bawk ang a hei tlemin ka pawt deuh bawk ang aw khatiang khan ka ti dawn a ni aw. Ka camera stand hi ka hmu lo tlat mai a ka ti lai chu ka ti lang lo mai ang kan pawt nawk nawk ange awle hei a zan a zan a lak te hi ngai a ti ru Ka zawh hmain khua lo thim leh hman a, hei ti hian awn du de du deuh a awm kha ti hianin kan lo siam leh a nih chu maw. Helai ami kha tiang ka pawt a, helai ami ka pawt a, hei ka pawt sang a, hei ka pawt sang bawk a tiang khanin ka lo siam leh a ni e. Hei hi ka lip let kha. Lo ni ta a, December ni 28 ah chuan hei ti hianin a lo par chho ta a ni aw, liplet khami kha kumina ka neih thar a nih vang khanin hei hi ti hianin a than dan te khak ang kha ka rawn dah chho ve ta a ni a, hei hi hei a par hi en chiang ang aw. Hei hetiang vel hi a ni aw hei a mawi in tih zawng a ni em hei hemi hi a a par tir lamah hemi colour hian a awm a chuan a rei khan hei tiangah hian a inthlak leh a a lip deuh der a hei hi aniang a lip let an tih na chhan hi maw hei hi lo ni leh ta a ni e. Vawiin hi January ni 16 a lo ni ta a chuanin hei ka lip let kha January thla a lo nih chuanin hei December thla ai kha chuanin a par te pawh hi a lo ful a lo ful ve leh tawh a lo parh leh nasa tawh a maw a lo par parh nasa tawh a chu chu kan rawn ti lang tel leh zuai a ni hemi tak hi maw a dinhmun a hi hei a shape te hi ka lo siam lawk lo va. Chuanin video hi duh aiin ka lo dah tlai hret bawk a tikhanin September thla ah umm hei hi ka nei a chuanin ka neih tirh khanin ka report a chumi bakah chuanin ahh October ah khanin tiang ka report chho leh a maw ka tiang a ka tih chho atang khanin hei tiang ang hianin a lo par chho ve leh ta a ni e chuan hei hi a nih phung. A chu lo ni ta a ni hei aa dangdai ve hrim hrim a ka la nei lo ania ka ni dah ve a ni e ka lawm e.